Vawiin ah hian hei lehlam pawhin kan chhuak dawn a hei hei kan thlenna hotel ania helai pawh hian hotel tho ania chuan khi khi lai khian arsi thlirna kha a awm a an pa hi a thawk nghal nghe nghe bawk a khilaiah khian kan van nei khawp mai a ih chhun lamah kal a zan lamah a inthlak ve a hei police duty ang deuh khan maw an van nei khawp mai tichuan min duat bawk a ah notice ho keimahni ho lampang pawh hi kan tih ti a kan inkawm a rei deuh mai kha kan tih ti a kan inkawm bawk a ih kan ram chanchin te helaiah keimahni notice mi an lo thleng tawh em tih te ka zawt a tumah la thleng lo thu te min hrilh a chuan tunah hian leh kan pan dawn a ni Pawi lo ka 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 Tlan pai ti mai rawh a ni pawn phelh lawk la ti mai rawh phelh la ti mai rawh ka Anga Engtin nge ka tih che a ka kut a khawng vek alawm a vawt lutuk a ehe rawh le Hallelujah Hallelujah amen Pathian min awmpui anga tlawng takin thleng tur a ngai ang hei kan thlenna hotel atang kan chhuak leh chiah e Aunty bye bye. Lekaru tih a inziak a maw saw lai sawn chuan helaia kan chho hian tawi te a kan chho ang a hei hi helai hi ah fukche lekaru peng kha ania heta tanga kan kal khan mikla peng kha a thleng dawn a ni hei helai hian eng ehe thil chho lo kan nuin thil a thlo a kan chhuk nghal lawk nge kan nui thla te kan lak pui nge helaiah hian. Road close work under progress a inti a chuvah chuan hemi tlang hi chu kan kal thei dawn lo va hei mik la peng kha a ni mic la tih tur zawk a mi. Lawmahan leh road Likaru 14100 feet singkhat sangli za chin chin chu chho a chak awm khawp mai a mahse petrol ka nei tam lo va chuvang chuan kan chho lo mai ang a helaiah hian hei chiang deuh mai a inziak a name of road Likaru Megla Fukche tih hi maw chuan hei job number te engkim a inziak vek a. Umm project crore za sawm za sawmli pasarih point zero six a inziak a eee sum pawh turu ve dawn khawp mai he lampang hi hanle kalkawng kha ania mawngte bye bye vel a thlaler ramah tunah hian khawvela hmun sang ber. Ah khawvela lirthei ta kal theihna hmun sang ber pengah i ding a ni tih hi inchhuang ve hle rawh Vawngte. Chuvang chuan heti an ti ve rawh le. A peng ringawt te chu ho a. A peng pawh a hlu lutuk ringawt tunah rih chuan a chan chu hei helaiah hian a inziak a kal theih loh bur. Chuvang chuan kal luih chi loh. Aw close road a inti road close a inti. Aw road close a ni tawp. Tah hian kal chho mawp mawp tur a ni mai. Tlang engtin nge an kawng kal tir dan hi ka hre lo va, kham pangah tho a lawn tir leh ka ring a zigzag velin. Chuan ah midang lo kal te tan pawh saw lai sawn in a lo awm ang a kan hma lawkah hei kan ti lang dawn a ni. Chumi in atang chuan a hranpa pen neuh neuh pawh a awm lo, vei lamah pen chho tawp a ni mai, he lampang hi han leh. Khai go back. I'm coming yes yeah maw top box a tinge a in a lian kan lei dawn lam he top box hi kan cancel ang a lei duh tan a hauh theih aw kan top box hlui hi tlawm deuhin rawn zuar leh nghal e han let atang khan an sum dawng nghal dawn e aluminium kha chu a rit lutuk a khatiang plastic kha chu zang si a weight less a nia a tha lutuk a maw. Kinah chuan nia luggage a hran pa sir a khaina tur te kan keng tawh ang a trolley nawrna tur te hei likaru peng chu aw chuan hei kan hmaah hian hemi hi kan cross ngei ngei dawn ta a ni han leh kal kan kalna ah hian chuvang chuan bona tur kha awm lo bur hei hemi in hi hei eng nge mawn le an chhinchhiahna aw nia hri thil lampang a ni tawh umm khalai in kha bona tur awm lo aw midang kan hnung lama lo kal zel tur te tan pawh mek nikla kha ah kal duh tam tak an awh tih ka hria a tin ah mi tam tak gym kha ni nghal pawp mai a hei hi chu chuvang chuan keini pawh kal thei se chu kan ti khawp mai a mahse tunah chuan kal thei loh bur hnathawh lai vek anih vangin mahni khan vai ho an kal a a kal chho te pawh kha let leh lamah chuan BRO hnenah ngaihdam te an dil a. Harsatna neuh neuh an tawk a, ah an video khan a zawng zawng an sawi lo a mahse a tlangpui kha an sawi a ni. Chuvang chuan tunah ang hunah an phal loh lai kal luih chi ni lo. Engmawni palh thei te pawh kan nia tin tunah season off tawh ah phei chuan kal luih chi kal luih chi ni lo hrim hrim a vawt lutuk hi minus 30 40 vel a nia. Keini kan thawmhnaw neih sa minus. Tent vel a awm thei ang chi kha chu nga engmah a ni lo hei ka gloves te pawh tiang hi nia mahse a vawt em em tho. Pengong lam kha kal kan chak khawp mai a mahse hei ka petrol dinhmun hi point thum lek a nia hei hian petrol pump awmna min daih a ngai a petrol pump hi atang hian kilometer sawmnga sawmruk vel chu ai thui pawh la ni maithei chutiang ah chuan a la awm a point thum chiah ka nei tawh a. A hran pah hian kan keng lem lo va, tin chu bakah ah Pangong lam hi kan kal ngam chiah tawh lo va chhan chu ih hotel hi an khar deuh vek zel mai a tawhin hotel mai mai kha a vang a awm chhun pawh hi to em em a hlawm a chuvang chuan next ah Megla te Megla bus te an hawn hunah Pathian rem a tih chuan ah kan la kal tur ah ngai la hmasa ber kha nih khe kan tum lem lo a hmarawh chu ah kan la thleng ve leh tur ah ngai la Pathian rem a la ruat ang a. Awle kan video te min lo thlir sak leh vangin kan lawm em em a ah kan video te hi duh angin in beisei angin kan lo dah chak thei lo va. ah mahni eizawnna lamah te kan lo buai ve a eizawnna te kan lo dah pawimawh hmasa lo thei lo va ah dawhthei takin min lo nghak zel tur khanin ah ka rawn sawmin ka rawn ngen cheu a tichuanin hei tunah hian kan hma maiah sawn Pangong lake leh Hanle inthenna peng thuam kal lama kan bo na lai kha ah a awm tawh a amaherawh chu chumi kan thlen hma deuh si ah chuanin ah police check post a lo awm a helai hmunah hian kan documents a clear leh clear loh te kan permit te a fel fai em tih te min lo check sak a tichuan hei video kan hmuh ang hian eh kan sir maiah hianin Indus river India tana ah lui pawimawh tak mai kha a lo luang a a mawi em em a tichuan hei tuna kan bridge zawhna lai hi tui hi a lian a J C B crane te kha a lo pil a nih chu maw chuan tlai check post ah hian Manipur Mizo hnahthlak unau kan hmu a kan lawmin kan thla ti muang em em a ni. Kan tiang nen khan inang deuh em aw ka tia thlaler a awm chi ania tui valawng te pawh kha thlaler tiang velah chuan tunah hian hei ahh nawimah lam panin kan thlan thla leh mek a a chhan chu petrol thun kan ngai a petrol kan nei tawh lo va chutah chuan rilru kan siam fel ang a chhan chu. Rizangla tih te Pangong tih te vel hi kan nu hian a lo hmu chak lutuk a ih sipai lampang phei chu a ngaisang lutuk a maw a tuina ni lo mahse sipai lam kha chu a ngaisang lutuk a sipai a tawh reng reng te salute a pe thlap thlap zel tawrh a mahse a tuina ni miah lo aw nia ram veng hing turin ti hian ram India ram venghim turin ti hian chhungkua nupui pasal nei tawh hnu te pawh uap hman lovin ne nizanah te pawh chuvang chuan thlamuang takin helaiah China border ramriah bawm te puak dur dur lohna kan riah thei pha a Jai Hind kan ti zel dawn tiraw. Khawvela hmun sang ber petrol pump ah petrol thun leh ngai dawn nih hi ah point thum a lo awm a let's take a petrol kan thim. Khawvela hmun sang ber petrol pump ah kan la leh dawn a ni yes full yes. Enga sawi leh teh ka hre pha lo lawm za leh cheng li chauh a ni helaiah hian aw awm tuar alawm tunah hian hei lam panin kan tlan mek a le hi heta tang hian kilometer za sawmriat vel a la ni helai pawh hi hmun a sang tuk a dil hlek te leh tawng hlek te hian a hriat a duh awm aw Lawima hi kilometer khat a lo awm a le hi za sawmriat pahnih chu sul hi sawmkua pariat Morini the bring hi 96 tiang vel chu a ni. Industry pawimawh tak mai India tan he lui hian pawimawh tak pawimawhna riau a nei a chung chumi kamah chuan hei tunah hian an chawl mek a ni hei en chho ila he lung leh balu vel hlir a ni. Ni pawh hi a vana hnaih poh leh a vawt a hmun hniam apiang hi a lo lum bawk sia ni hi a lo sa tak tak lo ni hi tawrh bang te aw ni hi a vawt hei tunah hian hei feet sing engmawni zat chungah kan awm leh mek a mahse a vawt em em mai ni lum miah lo chuvang chuan ni hi a lo sa lo a vawt daih zawk ni kan hlat vang hian a lum vel mai mai ni tawrh kha le thil ken lai tunah hian zunram te kan thiar lawk a. Kan hotel chhuahna atang darkar khat tha vel kan tlan tawh a chuan hei kan vei lamah hian Indus River ah India tana hmun thil pawimawh tak mai nakinah chipchiar deuhin kan study anga ka rawn sawi ang ah tawrh pang te. An kal leh tawh dawn a ni. kan lei ful a. Kan in tan leh lawk a chuan chu helai ah hian hot spring a awm a hot spring resort a intia khawi ber hi nge ka hrelo a helai nia helai hian khu vut vut hi a awm a kan zawt chin dawn nia saw lai sawn kal ila awm an awm em nichin khan mipa kha chu ka hmuin ka hria hot spring resort a intia saw lai an awmna vel sawn ni thei ngem. Maw ta han chhuk la chin dawn mi chutah chuan chhuk thlak thei ang. Enge kan awm khawm ang ta sa sa kala han chhuk thlak nawm kha hau lo ve tiang en mai mai la chhuk teh la en chhin ang a tlang e aw. Tah hian dah suh hetah hian lo dah rawh a tawk dawn hei ti hian dah tur a ni em hot spring kan en chhin dawn a mahse a ni em le hei hi garam pani he garam pani. Tuna kan awmna lai mek hi Chumthang village a ni a tichuanin hei kawngpui kam maiah hian hot spring hi a lo luang a a hmunah phei chuan a so ber ber a a ri ber ber a hei kan hmuh ang hian maw a lo khu hlet hlet a tichuanin kan han zen chhin vel a a lo lum nuam em em mai a a taka kan vawikhat hot spring hmuhna a ni a ropui hi kan ti leh pek khawp mai a kan nupa chuan mak hi kan ti leh em em mai a ni a mak ve em bawk a hetiang ang hmun vawt lut tukvur tlakna rama tianga amah a tui lo sa thei te hi maw a mak kan ti a Pathian awmzia ti chiang tu a niin ka hria a keimah bikah chuanin Pathian thil siam ropui zia hi a tak ngei a kan han hmu zel thei te hi kan nupa chu kan lawm hle a ni. Tui a khu vut vut mai mahse chhuak ang tawh ahh time waste kha a uiawm deuh hlek hot spring chung thang hot bubbles tih te a awm a nih kha kha chi hrang hrang a awm a thaw lai sawn a hot spring tak tak. Peiho thei vai ho chu. Haryana atanga rawn kal an nih kha an mawl thei tuk a blank deuh deuh han overtake hi an ching a vai chhe ho chu a den hlawm asin aw helai phei vel te hi hei lung a leilung hi a nghet si lo a mahse ruah a sur kha them them a leh tiang a tawlh mai thei tur ang chi a do tu ho te te ho kha a che sawn lem lo a chuvang chuan a chhe mai bik lo. A tla mai bik lo a nia nge nu pawh ril ṭam tawh ngawt ang tunah hian dar khat leh chanve a ni tawh a zing karah paratha per li vel kan rei a chu chu pawh chu khaw ro deuh a kan kha a nia ah alu kha tlem a enge hnawng deuh hlek a kan nen khan kan ei a keipawh a per li vel tho a kan ei a ka ril a lo ṭam tawh khawp mai a keipawh a duh duh ei ang upsi kan thlen hunah. Thil kan eng a tichuan leh kan pan dawn a ni ti khi lai kan hma kawng chho vut mai khi kan han lawn chho dawn a ni thlir zel ang aw upsi kan thleng ve tep tawh a Pathian zarah Pathian hruaina in hei vawiin pawh kilometer 250 vel a nia an lo tang sawn upsi tang sawn tiang vel chu kan cover mek a ni ah kan chau ve tawh lutuk a dik tak chuan nachhan chu rinah hian ah lo hahthlak a bike chuan mai mai te pawh ni se khalh tu tan pawh ih a bikin a hnua chuang phei chu kan nu hi hmeichhia a ni leh nghal a kan nu hi mipa a ni lo va chuvang chuan awm tawk te te in kal a ngai nachhan chu a khalh tu pa keimah pawh hi ka lo chau ve deuh hlek tawh a kan nu pawh hi engmah ti peih tawh miauh lo a ni. Ah mihring hrinna atang pawn a awm ve tawh viau a ni Pathianin min awmpui zawk a a la vawt khawp mai a hei jacket hi pathum vel ka ha a ih jacket satliah a ni lo a pakhat phei chu hemi chung bera ka hak phei chu minus five velah pawh a ih mu tawp pawh ni ila min ti lum zo tur khawp a lum tha hi a nia mahse min ti lum zo mang lo a chhan chu kan tlan tho bawk sia. Chiah thil kan ei zo chiah aw a tiang kha lawm he lampang chu vur a tam tawh khawp mai kal lo. Kalna lampang chu chuvang chuan Srinagar lamah exit kan ngai dawn a ni khawnge ah kan thlen in hotel te khan fel khawp mai a bak an hawihhawm a kan lo kir leh tur nia kan sawi kha hei mi rawn phone chat mai a. Kan lo kal mek tih emaw vawinia ka lo chhuak dawn tih emaw ka thawn lem lo va erawh chu hian mahni hian an hre chat chat mai a mikhual te ah an a lo khawp mai khawnge an lo thlen tawh a enge in chanchin tih te mi rawn zawt a he hei awpsi kan lo thleng e ka tia a hran pahin ka hrilh miah lo na helai mi hi apple kung a ni maw helai hnah englo hi. Na le hnah sin kut kha maw khawi kha aw saw te chu khawi milo nam telh e nam telh e one two three lawk aw kan palian ve sia tiang bike lian deuh te hi kan zo tawh lo nih hi ngarawh aw helai deuh hian aw umm nia nalh khawp mai le chuang rawh le hnah sin chu ni chiah lo a then chu a lem ta ang tep a eng phei chu tawh hei tawh plastic plastic ang awle hmeichhe thil a nih chu chung te chu aw paranta paranta le hi kilometer sawmli bawr vel a la ni maithei atang hian le kan lut leh tawh dawn a nih hi umm hei hmanzanah khan upsi atang khan zan thil ah kan tlan a helai phei vel hi eng vak mah kan hmu lo a le hi 26 chauh zawk a nih hi tawhin 26 kilometers to go. Hei le kan lut tan a zanin ah le kan riak anga naktuk ah Pathian in rem a tih chuan Kargil kan pan ang kilometer zahnih leh sawmnga bawr vel kan cover a kan hah khawp mai a tawng te kan tawng peih mang tawh lo va tiang vel chu kan then nawn hman dan a ni tawh e helai hi hei keite a lem awmna lai vel kha a nia hei ladakhi ho hian hmeltha thei lutuk maw. Nupui te hriat lem lo chuan maw. Khilai chhak ami te kha nge Pawngte khing te khi nge khilai mi ho hi Mampui a en atan hei an thiam thil eng emaw ni an ahh an ziah vel a ni hi hei Ladakh khawpui te a awm a hei thil chi hrang hrang thiam vel chu a ni. Awle hei kan nupa chu Pathian hruaina leh venhimna zarah liau liau leh khawpui chu dam takin kan han lut leh thei ta a, kan lawm em em a, ah kan zin kawng te hetia kan han chhut let hianin a chang chuanin hnual rawih na tur te beidawn rum rum na tur te thil tam tak kan tawk ve a nupa te chauh mai a zin kan ni a, ah rilru te a mang ang hmain a thla bar hma thin em em a, ah chhiat tawh theihna zawng zawng lakah te Pathianin tisa leh thlarau lampangah te pawh ah min vengin min awmpui a chakna te huaisenna te chhelna te kan mamawh tawk zelin min pe a ah Pathian ropui zia hi he zin kawngah hianin ah ka hmu chiang em em a keimah pawh tiang reng reng a ka tawngtai tam hi ka la hre ngai lo nih chu maw bike a kan chuan chhung zawng hi chuan rilru hian te hian ka lo tawngtai char char thin a nih chu. Ah kan lawm hle mai a Pathianin min hruaina zawng zawngah hianin tawngka hianin kan lawmzia hi ah kan sawi chhuak zo awm lo hial a ni. Tichuanin hei kan homestay lampang kan han pan ngar ngar a ah video kan hmuh ang hian mi ram khawpui te hi chu a lo fai thei em em a ah tiangah hian rual hi ka awt thin em em a tichuan ka ngaimawh deuh pakhat kan thu ni si lo chu. Ngati nge keini Mizoram Kristian ram inti te hian kawngpui tha te hi kan neih ve thei miah lo a, heng Pathian awm pawh ring lo tu leh Pathian nung be tu pawh ni lo te hian kawngpui tha tak tak te hi an neih le ka ti a, kan Kristian na te hi a da zat tawh lutuk a, ah hnam dang pawh hian min awh vak hi ka ring thin lo a nih chu maw ah tichuanin. sawi tur hi a tam a chhan chu kan zin kawng hrang hrangah hianin ah rilru a vei zawng te leh experience hrang hrang te kha a awm a ah sawi vek sen pawh a ni lo a keimah hian sawi vek chak bawk sia tichuanin hei anmahni ah video hi chik deuh a in lo en a nih chuanin anmahni culture anmahni hnam zia leh nunphung lang thei hian an khawpui te hi an chei nasa em em a. An insak dan te hi ah video chik deuh hlek a in lo en a nih chuanin a design a hi hei anmahni culture an pho chhuak zel a nih chu an building sak reng reng ah hian tunlai deuh changkang deuh lampang kha an va kher lem lo ta anmahni ladakh culture lang chiang chhuak thei khan ih in reng reng hi an sa thin a nih chu kan pa nen pawh hian kan chik thei em em a ih hei hi a ti hmuh nawm a anmahni an culture an hnam te ah hriat chiana belh chian chakna kha min pe zel a ni. Tichuanin hei Ladakh ho an nunphunga ih ka ngaihsan leh ka duh em em ropui ka tih bawk si chu an rinawmna an taimakna an hawihhawmna leh an eizawnna a an chian zia hi a tak ngeiin kan tawngin kan hmu a ah keimahni ah pawhina kan entawn atan ka duh em em a ih an eizawnna ah te hian an chiang em em a keini pawh homestay ah te kan thleng kual ve nasa tawh a amaherawh chu helai hmun ang reng reng a customer service tha leh min duat tu hi kan la tawng ngai lo a helai hmun chu a vawh tawh em avangin ih eng nge khawsak te khawsa ngai lo tan chuan a lo harsa em em a chungah te chuan harsatna te kan tawh te an hlau em em a hreawm in tih em eng nge in mamawh chu chu in mamawh em. Chu chu in duh em hian ti zung zung a, kan harsatna te hreawm kan tihna te kha kan sawi ngai lo khan mi kha an rawn ngaihtuah zung zung a, ah five star hotel vela thleng ang hi kan ni anih chu maw a nuam ve em em a ni. Tichuanin an rinawmna hi sawi loh phal loh a ni a, an rinawm em em a, a tak ngeiin an ni chuan rinawmna te hi a thu mai ni loin a takin an nunpui chiang em em a, eng pawh kalsan ila a hmun ngaiah hian a lo la awm a tumah hian an ta ni lo chu lak leh khawih hi an tum lo a ah kan homestay thlenna ah te pawh ni se bazar kan kalna ah te pawh ni se kan bungrua te kan kalsan a tikhan zingah te kan han tho leh a a ngai ngai hian engkim hi a lo la awm vek a an rinawmna hi a ropui ka tiin ka ngaisang em em bawk a ni amaherawh chu rinawmna te hi han sawi ve duah thin mah ila keimah ngei te pawh hi ka lo rinawm zo lo a mahni te pawh ka rawn insawi mual pho ve ang a ka rawn inpuang dawn a ni ahh keimahni thlenna homestay bulah khanin homestay dang hi a awm ve tho a homestay hi a tam em em a henglai chu tourism in an tlawh nasat avang hianin. An eizawnna tam zawk chu homestay leh hotel siam tiang ang vel hi ni vang khan maw ah apple huan hi a awm a nih chu maw homestay kan thlen keimahni in thlen hmaah khan apple hi a hring te a sen te kha a lo rah duak tuar a heng laiah ah Mizoramah chuan apple kung la hmu ngai lo tih takah khan ropui hi ka tia ka lo ru chak em em a kawngka mah khan ban phak mai te khan a lo rah tuar a nih chu maw chuanin zana kan chhuak kan haw hi kan pa bulah lo kawrawh lo ru ang ka tia ani lah khan min kalsan nul nul a lo ruk kha chu lo duh bik thak lo nih chu maw chuan a tla hi. Ka chhar tal dawn eng atan mah an ti chuang lo a, tla tuar tho a ka tia, chhar suh lawk rawh a zahthlak an hau ang che a tia, mahse ka chhar ru zal zal a, umm mahse maw mak lutuk khami ka chhar ruk kha ka ei ve miah lo a, kan pa hianin a ruk te hian a lo sil keuh keuh a, a lo dit hlawih hlawih a, Buangte thlum tui rap thlak a la ti ham ham a, chhar phal lo tu khan a lo ei ru tho tho a nih chu maw. Tiang vel chu kan ni e. Hian hei leiah kan awm leh tawh a, a vawt khawp mai a, pawn phei chu hei tunah pawh hian hei ka kawr hak hi hmu mai ang a, a chhah khawp mai a, ih eng a ni pathum pali vel kha khua a ni chhuan lum tiang karah chuan hei kan nu erawh chu inbual a tum mek a, hei helai heta mawng sawi deuh hi a lang em a han tih tawh mek a, hei kan thlen in. Mahnia kan thlenna hotel tho mai a nia. Khat lo khat lo hei kan nu hi inbual a tum a a lu te su dawn a a ni hmel a dam lo ang tih te a hlauh khawp mai an thusawi te an awih ve vang bawk si lo a hmeichhia chu an duh dan te hian awm an tum a. Khawi chu lawk tur an tawh khat liam zawih zawih lo mai. Hei inbual phet a tum a inbual sui dam lo ang ka tih pawn khai umm riza hian dah hnem khawp mai a kan mahni khan snow a vur a tla tunah chuan a tla leh tawh lo a kan kal hnu lawkah khan khua kha tha zui a tiang vel chu a ni. Kan zin chhung kan tar chak khawp mai, kan hah bawk si nen rin aiin erawh chu hring nun hi tiang vel mai mai hi ni maw a nuam a ni mai. A hran pahin khawiah mah hian hei a hlim reng thei lo a, lungngai reng thei lo maw. Ais awle tichuan naktuk zing lamah Pathian inrem a ti a, dam taka kan tho leh te ni chuan Kargil lam pan tumin kan inbuatsaih mek a ni. Tikhan an sawi ve duh lawk a ni e, bye bye u. Le, tunah hian hei kan insiam mek a, hei ka lu te kan su a, kan nu phei chu tui a khawih ngam lo a, vawt a tin tuk a, kei erawh chu ka siam. Chu chu kan dinhmun a ni tunah hian hei kei chu kan inbual fai vah vah tawh. Kan tlai khawp mai a, a vawt lutuk a maw chuan hi rang thei lo nih chu khum hi thlak hlelh awm ngawih ngawih a. Hei kan han insiam leh mek a kan bungrua vel kan pa in bike ah a phuar fel a tuk in zing hian leh atangin kan chhuak ang a kargil ah tiraw kan kal dawn kan tum dan chuan kargil ah kan riak ang a kargil atang Srinagar ah mi a. Ui ka hnap a far zawih zawih mai a vawt lutuk a maw hei hnap tih khan hnap pangngai ang ni lovin a tui fim ang kha chuan hei kan thlenna homestay ah hian sawtah sawn saw tlai mi saw thei te kung ania maw green house chhungah sawn a awm a thei te hmul an tih ang kha ania tui khawp mai la hmin chiah lo a mahse ka lo ka lo tawh a. A thlum ve deuh suk tawh anih chu puam ang kha. ठीक है चलता है फिर मिलते हैं हाँ thank you ha ha awle hei kan thlenna hotel atangin Kargil lam panin hei nupa chu kan chhuak leh ta e ah kan thlir zel ang aw Ladakh ram kan chhuahsan leh mek a ah Ladakh khua ah le ka tihna. Kargil lam panin tunah hian kan chhuak mek a ni. Pathian zarah tluang takin thleng thei turah ngai la thang chuan hmani khan ah le kan lo riah luh hmasak khan ih helai tlang kan hma lama tlang ah khian vur hi a lo tam khawp mai a tunah hi chuan hei tlem leh deuh tawh a kan kal hnu khan kan thlen a tuk khan kan thlen ni tukah khan vur a tla vak mai a tunah chuan hei a tla leh miah lo a kan haw hnu khan khua tha char char e a ti a chutiang vel chu a ni tichuan tunah hian hei kan nu nen thian zarah tluang takin tlan zel thei turah ngai ila ah kargil kan pan mek a nih hi hetia kal zel a ngai helai speed breaker hi an lo ni lo zel a sipai hmun a lo ni bawk a hei a mawi sin. Let's go my stupid heart no no hallelujah amen. Ah an mahni mah phone an pe vak vak a kha hmu em left ah left ah an overtake a. Kan ti ve mai niang chu helai hi airport kha a ni em ah hei teng Mampuia tan teng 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 hei wow a va mawi ve mipa lawm zawng a nih hi airport a ni nghal em helai vel hi. A ni deuh a khawlai khu wow thla leh ram mah ni se an hausa a ni hi an ram hi. Kan hmaah sawn vur tlang a lo awm bawk a mahse hemi thlawhna thlawh chhuahna lampang saw lai tlang leh tlang inkarah sawn kan tlan zel dawn ang a keimahni pawh thlawhna hi nizan te khan a rawn ah thlawk ngun khawp mai a hei helicopter maw chuan tunah hian hei kargil lam panin kan kal mek a mawi kan ti leh dawn lutuk. Kan vawikhat hmuhna zel a ni engkim mah hi a lampang phei chu ahh rawn kalna chang kan hre lem lo va chhuah lamah hei kan hmang a mila tlei duh khawp mai magnetic hill tih te kha ahh kan pal tlang chuan kan ahh zun rawn thiar pahin kan chawlh ka ring a. Ahh hei helicopter Mampui a en atan kan la zel ang hei helai pawh helicopter thla te la duh em duh lo maw a mawi lutuk hum log abhi yaha leh ladakh se nikal raha hai ahh kargil pahunchne ke liye teen char ghanta lag jayega yaha se shayad mere ko bhi itna pata nahi tha और आस में हम लोग ज़्यादा दूर सफ़र नहीं करेगा आराम से पहुंचने का कोशिश करेगा और यहाँ लेह लद्दाख में बहुत अच्छा जगह है और सुंदर भी है देखो ना यहाँ में कितना आर्मी वगैरह का गाड़ी बहुत होता है क्योंकि यहाँ तो बॉर्डर का नज़दीक है ना इसलिए हम लोग नहीं जाएगा वापस maw muah te ti ta che muah te ti ve la यहाँ बहुत गाड़ी हो गया क्योंकि बहुत देर से हम लोग निकल रहा है इसलिए थोड़ा गाड़ी बहुत ज़्यादा हो गया हम लोग अभी यहाँ से यहाँ से श्रीनगर 425 कारगिल 208 बहुत दूर है 208 लेकिन चार यह रास्ता अच्छा होने से तो ठीक है पता नहीं रास्ता कैसा है अननोन डेस्टिनेशन और आप सभी को हम लोग की तरफ से बहुत बहुत क्या बोलेगा thank you for everyone let's go what the hell यहाँ में हर जगह पुलिस पुलिस होता है क्योंकि बॉर्डर है ना बॉर्डर में तो ऐसा होता है transport Platon crane welcome back to Nomad M S channel khang ho kha min ti khawmuang deuh reuh a chungah chuan tlan pel ta a ni tunah hian Kargil hi kilometer zahnih leh tih vel a awm a ahh tlai chhe lutuk lova thleng thei tura beisei la lirthei ah te harsatna a tawh loh chuan Pathianin min hruai zel ang a hetiang vel chu a ni hei tunah hian cement a phur hnem hle mai B R O ho thawnin ka hria motor hi Border Road Organization ho maw hei kan hma lamah sawn vur a lo awm bawk a he lam pate thla la ta che ka rawn chhuahsan na lam te kha lak la ta che. Magnetic hill tih te an pal tlang tur a ngai la thian rem a tih chuan an chawl ang chutah te pawh chuan aw Mampuia duh chi hlir tak thlir tak thlir thlawhna te awm bawk a kan nu pawh tuina ni lo mahse hmuhnawm a ti ve khawp mai tiraw. Leh Ladakh chu kan chhuahsan mek a Kargil lam kan pan zel e helai kawng hi hei a lo mawi lutuk a maw thlaler ram a ni deuh mai a thlaler vek a ni deuh mai an ram hi chu engmah thil tha ah to tur emaw an thar thar viau tur an nei lem lo va a ro em em mai a tui an harsa lai phei chuan tui tui hi a vang tih a hriat a chuvang chuan ah tui te hi a buaithlak viau mai thei a ni an ram angah chuan he lampang hi chu ahh Srinagar road a ni tawh avangin motor tlan vei vak pawh a tam tawh lo deuh a tin chu bakah keimahni pawh kan chhuak tlai nen ahh rinaiin motor tawh tur a lo tam tawh lutuk a maw.